Ole Paul ku thlani somthum thole ni ani a kan hriat angin Jordana US sipai hmun chu bei ani a hei hi boruak ti so sang thar le mek tu ani news lian ber alani awangin hemi chungchang hi kan puan chhun zomang ahmalam thulangai thalo kan om takin nimin lama kan lo puan to kan thual le pasathua kang Iran ne na inzom na nei hel Polin Jordana US mun ma drone manga an beya wangin US sipai pathuman thi mi somthum pali jatan hliam Biden chuan Iran thlop pol te chu he poi khoina thlenga hiana pu'a hei hi October thla a Israel le Hamas in dona a chhuah hnuwa he rambial boina tipun lun tu ani a ho thi te chet na awangin Middle East rampuma sok wai fathleng chhomek he poi khoina chungchang hi kan zir chiang mek ani chuti mek lai chuan Syria le Iraq a Iran thlop firfiak pol radical takte thil ti ani ti kan hria ani ti in Biden chuan thu chhuah siamin a soi ringhel su min ring ro mo phurtu zong te chu a hun taka le kan du dan angin kan du dan takin kan chang let vek don ani ti in Biden chuan thu chhuah a siam Anua Biden hian South Carolina a campaign event anaya service member pathum thita te sunnan ngoi renga ding turin mi puite nge na kan chang le tang ti in a soi Defense Secretary Lloyd Austin chuan an sipai pathum thi te phubalak na tur helpol te vona soinon le bokin ama le senior official dangte US sipai mun bei an ni dan kim chang Biden hi an hrila briefing an pe he thil thlenga hian mi somthum pali velan hliam ni in US Central Command chuan an puanga Jordana tengin mi pariat chu higher level care unit damdoi ina da lu an ni ma se an din huna tha chhozel ni in an soi US official te chuan US mun bei tu drone hian jingkar mataka barak bula bommaron thlaka hei hi hliam an tamna chan ni in an soi Iran thlop firfiak pol tu emo umbrella organization Iraq a Islamic resistance te chuan base pathum bei ani thuan soya Jordan le Syria ram ria base pakhat po bei ani thuan soi he poi khoina hi Middle East a boruak khir tak om mek lai le chu boruak satak al tizual tu ani don ta a October ni saria Palestinian Islamist Paul Hamasin Israel an bei nuwa Gaza in dona achuaka Israel mi sangkhat zani an thi nu le hemi nuwa Israel in Gaza abei nuwa Palestinian sing ni sang ruk chuang an thi mek lai hian US le Iran helpol in beina hian boruak atipun lun chhomek US force te chu Iraq a Syria te Iran thlopol ten voi za somnga chuang an bei to ni in an soya pathian nia tuna US mun bei ani ma hian US le helpol in beina mi somsari chuang an lo thi to tun thlengin United States chuan Washington chu he biala indona ala lut lo ti le official line ala vong reng tia soya Iraq le Syria a Iran thlopol te laka phubalak na an naya Yemen Houthi sipai beina te thria dar tumin an bei mek boka indona US chu lut ti ero an hiala boruak chhezo ka then lo nan US hian helpol a chan let te po hi nep thayang berin a soi Biden dodal tu Republican te chuan he beina hi Democratic President in Iran ahma chhon tok lo zia fin fiana ani anti Joe Biden beina nan ron mang ta luai maya in thlan lo om tura campaign tran ani mek lai hian Biden hian US mi puirin na hlo turin Houthi le Iran helpol chet na hi eng tiang chi in nge a chan le tang ti chu khovel mi pui thlir mek ani ta ani Republican Senator Tom Cotton chuan thu chhuah siamin hetiang beina chan let na om chhun chu Iran firfiak sipai te laka sipai rammut na phubalak na rap thlak taka ni nge yang chu aya tlem zo ka Joe Biden hi a che ani chuan mi hlo om ani zia anem het theidon lo tia soin US sina beilet dan chu antong khop lo hle
Senate Republican leader Mitch McConnell chuan Biden a chengam lo chu Middle East a US mel ma te ti chak tu ani ati McConnell chuan he bei pui thlak na hi kan ngai poimo a trul zia ti lang tu ani American mi huai sen pathum ten nunna an chan ma dei khan che ta hun to zo kani ati Iran thlop Palestinian firfiak Paul Hamas a senior official Sami Abu Zuhri chuan he poi khoina hi Israelin Gaza a be pui thlak na nen direct in in zomani ati Reuters a hildanin American sipai pathum tha hi US administration ne na thu cha khong takania Gaza a misualten kan mi le sa an tha hi an top san lo chuan kan nampum an ma chona nga yani ti in Hamas lam chuan Biden a Poland vo na samai American Zionist ten Gaza an be chhun zom zel hian he biala thil om dana ti pun lun ani ati US sipai te chuan poi khoina thlen na mun hi Jordan mar chaklama base pakhat Syria ramri bula om ani thuan soya base ming ero antar lang lova ma se he thil khrichiang tu pakhat chuan Jordan Rama Tower 22 ani thuwa soi Jordan Rama sipai beina helchet na hi thil poimo takani thaya abikin Israel le Hamas buaina awanga buaina na sa taka omlai hian Jordan Rama indona adar zel chungchanga ngai tuana asang chole Jordan sarkar chuan Syria ne na anram ribole advance post bei ani thuwa soi ve thunga antrong phim khur hlea US po hian an base an bei thule sipai pathum an thi thu ba kan soi lova amun tak an puang zar thadu lovani nikum kum top lam khan Jordan hian Washington churam riven himna ti chak turin Patriot Air Defense System mang turin alo ngen to ani Syria ramri bola rui hlole akai noi indona na cha tak chuan helai mun hi atuama dollar tluk le ding on tam tak sen na an man thin drone ho do le turin tran puina tam jok Jordan hian US adila hei hi Jordan chuan Syria chhim lama thune na changtu Iran thlop tu militia te chet vel na ni in an lo soi to bok helai Jordan a hian US hian mun ma military base an nei nuala Middle East mun tam zo ka base an nei heng ho hi Iran thlop pol hian an bei de urenga Biden hi tharum aya thluak mangchi ania Afghanistan a thil thlenga tangkhan helpol le US sipai in beina lian tham indona alu afu lo zia azir chuaka heiwang hian helpol chet na zol tokin hel ho hi chang leta lian tham taka thapui tho anor hi Biden e policy ani chielo ma se US sipai pathum la in nunna an chan ta ka chuan in than bo ruak le republic lamin Biden a be nana an man chhauta ka wangin Joe Biden hian eng tiang che in nge Joe Biden hian eng tiang che in nge Iran proxy helte hi a chan let don kan chang let molang kan du huna le kan du danin atia mi puinan ngai chang ta me kani he thil thleng hian US in than bo ruak a ngong hala US dan siam tu te parliament member senator le house member te point thoman ron chuang hal US Congress chuan he thil thleng hian chang let ngala lawmaker te chuan rang takin an chang leta mitam tak chu US sipai pathum thina awangin an thin rim hle then khat chuan Biden chu Iran lakam mala turin an nora hei hi helpol tam tak be pui thlak tu militia te Iran in a thlop wangani anti Senate Intelligence Committee member Republican Texas ami chuan he poi khoina chungchanga thu thang pakhat link chu Twitter a atar langa thumal pahni ada bela target Tehran ti aziak Iran ber chu abul pui le akai kuang ani Tehran chu target angai ta ati Foreign Policy lama hokis ngai dan na ya hriatlar Graham Republican South Carolina chuan Twitter a Iran hit now ati tuna Iran bayahunta Iran laka che ta hunta natakin chang le dro hit Iran now hit them hard ati Graham hian Iran laka a policy a hlo cham nia so in Biden administration chuna takin a soisel Biden administration chuan Iran chu chelo tura angen na don't ati tisu ati khan Iran chuan do it tiro u
chero uti na anga an nga yani ti in Graham chuan a soya Iran laka Biden policy of deterrence chu a hlo cham hle ani ati Republican Nick Lanworthy Republican New York chuan exa aron tar langa kan tong try na hi heng serviceman huai sen tak tak chung te hna hian a omani President Biden hian Iran chu an firfiak proxy de chunga thu boya siam sak nga langa yani standing sanction waiver engpo chu ati danglam angai bok ati Republican Senate ding tur Ruben Gallego chuan US sarkar chu firfiak te laka ading zo to lo achak to lo emani ache thei lo ani ati Gallego chuan email manga thu chua siamin Jordana service member pathum tha chungchanga an chung te ka torpui tak zetani Iran thlop firfiak ten beipui an thlak hi thil ten om takani a hremlavin kan chhuah tur ani lo Gallego chuan firfiak te laka hian ngoi rengin kan ding thei to lovani engma tilavin kan om hle hle thei to lo ati he biala kan sipai te hum him na tur le Iran laka thu boy siam sak turin kan che ta hunta Iran chuan Jordan ron manga beipui thlak na US sipai pathum thi na ne na inzom anga pu na chuan hnola mase US le atho pui te chuan mai phi tum na mai ani Iran a in rol nge ani ante Iran chuan US le British mun Jordan ami drone manga beipui thlak na US sipai pathum thi na chu an hnuaya militia te thil ti ani lo thu an puanga he thu hi Tehran official IRNA news agency chuan a ron puang voin hian American thinlung hi an hle mai Nizan Khan Syria ram rebel Jordan mar chaklama om US service member kan sipai te chu mi hring tel lo thlona drone manga bei an ni awangin an thi a mitam tak an hliam bokani he bei na chungchanga hian thu chiang zok kan langai chang mek zela mase Syria le Iraq a Iran thlop firfiak pol chet na ni in kan hria jili le kei hian kan sipai tluta chung te le an thian te rampuma American te he be na ten om le dik lo tak tuar tu Indomi te nun na chan wang hian kan lungai hle ti kan soidu ani kan ram rong bol tu service member kan nam ro hlu thaber ber te an ni an huai sen na chung het takin an hlen chuaka kan ram ta na an in pek na hi anging lova an American puite him na turte firfiak do na konga keima ni le kan tho puite him na turatan an ma ni him na lo oma da in atop min thlen puita ani an nun na hi a lo thlonin a luang ral lawang American service member pathum kan chan tak te hi ram mangai tu sang berber le ro pui berte an ni a nam mar tar an ni tin anin pek na hnung ber chu kan nam hian a thei ngil ngai lawanga kan tho ho na chuan an chung te chunga mo phurna thiang hlim kan phur chu kan vong rengang an mani awangin choi moi na le huai sen na dong tlak ni kan tumanga firfiak te do tura anin pek na chu kan kalpui zel don ani tin rin helna nei su he thilamo phurtu zong zong te chu kan du huna kan du danin kong om thaya piang zo in kan chhir chhuak kanga kan paldar vekang ole heti lai hian Gaza in dona a chhuah hnuwa US sipai te laka US sipai laka beipui thlak na lian ber a thlenga US mi poimo te chuan Biden an nor na sa hle Iranin a in rol lo nia a soi poi khoi na hi Middle East a buaina na sa tak a chhuah lai me ka thlenga ni a Israel in Hamas firfiak te laka in dona a kalpui chu Lebanon Yemen le Iraq a Iran ai o te Iran thlop helpol te ne na Indona zau zo ka adar chho lai me ka ni Biden chuan thu chhuah siamin Syria le Iraq a Iran thlop firfiak pol te thil ti ani nimin tlai lam khan ho thi te chuan an thil ti ani thu an ron puang United Nations a Iran mission chuan puan to angin Tehran chu poi khoina thlenga hian a fihlim a in rol lo ni in a soi State News Agency RINA ina thu chhuah a siam dana chuan mission chuan Iran nen inzom na anei lova US base beina hian Iran nen inzom na omlo ati he base mi pui hria ta puan zara ni khata
Jordan ramri marchak top lama omni in an soi Syria le Iraq ramri boruak tranna lai hmuna ni in base chungchang hi mipui hriat tur atlem hle a mase logistic support atan apoi mo ni in an soi helai US base a hian army le air force te an om deuh ber United States chuan he biala Washington in Indona anei lo tia official line a von reng lain Iraq le Syria Iran thlo pol te laka phubalak na akal pui renga Yemen a Houthi sipai chakna po ti chiat tumin an norme kani mase thapui tho in US hian thung rulna alalan tir lo Yemen a Iran ne na inzom Houthi te chuan he biala long lian an beichun zom zela tholeni khan US in dolong Lewis B Puller chu Gulf of Aden apal tang lain beile ani heti lain Israel lam tlem han puang le lokila Qatar United States le Egypt ten Israel le Hamas ten deal hostage deal an siam theina tur in biak na mu mal kalpui ani don ni in an soya Prime Minister Benjamin Netanyahu office chuan thu chua siamin tunkar chung hian party rang te hian anin mu khom na tura siam fel ngai thil alo om ni in na soi in biak na hi Europa na ani tur thu le amun tur tak soyala ni lova heti lai hian world court chuan Israel chu Palestinian telaka genocide kalpui chu ti topa civil mi te tranpui na konga na sazo ka mala turin nimin kha na hriatira mase plaintiff South Africa inangen na angin inka hai nei chu kalpui hri alani don lovani ole US lambok kha han puan chhun zomila US sipai pathum thi nuwa Iran beiturin Biden laka politics pressures na taka chhozel Biden hian engtin nge a chan le don abul pui ber Iran hi nuai mai turin be mai turin senator le house member then khat te chuan an kar to a maseram khat ve meu Biden hian abom du kherinarin omchi lo ni in mi then khat chuan an soi ve bok mase ache ani chuan Iran a chan le dan tur chu khoi hmuna po Iran sipai te bayatanga Iran ram chung thlengin ani thaya Iran thlo phel ho chau te laka film khur jok in phubalak na athlang thei bok ni in expat te chuan an soi Middle East American sipai te chu October thla Israel le Hamas in dawa chuan huwa Iraq Syria Jordan le Yemen tuipui kama Iran thlop sipai te hian voi za somnga chuangan beito ani US hi an zuam tariau ni in a hriat Biden chuan US chuan a chang le don te soya chipchiar zok ero chuan a soilova he thu hi ni zan lama kan buat sei to ani awangin news kan ti chuan na inkara hian boruak thara man mai thei Republican te chuan Biden hi American sipai te chu sitting duck angin inven na engma nei lawin beisa ada to pani ti in an pu a drone mo missile mo chutiang ten base an ron ka hun le an ti chiat hun tur an ngak ani ringot mai chumi chu pathian ni khan lo thlengta ani ti in Biden an pu chumi chana atan chuan Biden hian Iran a beyangai ta ni in an soi US House a Republican te chuan kan sipai te chu sitting duck angin an kalsan ani inven na nei lovin Jordan ramri base an hut si ani ti in Senator Tom Cotton chuan a soya hetiang beina chan let na chhun chu Iran le Middle East rampum huapa Iran firfiak sipai te laka phubalak na pui tham tak kalpui chawani ate US House of Representatives ta sipai and call to committee Representative Mark Rogers point teran laka action lak aphut bok Rogers chuan President Biden an Iran sarkar firfiak le atho pui kal for ho extremist proxy te chu an bei pui thlak na awangin a chan le ta hun ta a hun hi apel ma jok to ani ate kumin presidential in thlanna nei tura Biden a phachon ber turangai President Louis Donald Trump chuan he be na hi Joe Biden a chaklo na le impact tok lo na ra chu ani ate Democrats pakhat Biden an Israel le Hamas buaina a Gaza thlenga ti top atum na chu a hlo cham thuwa sei ve bok tuna kan muang hian thunun theilovina kalzel ani
regional war angin a ron lang tana van duai thlak takin United States le kan sipai te chu kong har sa taka chuan kan om ta me ka ni ti in Democratic Representative Barbara Lee chuan soin Israel rama in ka hai nei turin ngen na asiam thar le bok heti lai hian Democratic Representative Seth Moulton hian Iraq Merin angin tor veili alo nei towa Republican ten indo na kalpui an ngiat chu ado dala deterrence a harsa a indo na hi ra chhezok chhuwa tu ani don ani ati Iran ne na indo du ho chicken hawk te chu mel makut mangin infiama apua anfa pale fanu te po indo tura tir hi ka du khop mai ti in Moulton chuan a soi mithiam te chuan Iran ram chunga Iran sipai te bayani chuan bei an ni chuan Tehran chu chak taka chan let angai ngei dona hei hian thilom dan boruak thalo ati zual dona hei hian US chu Middle East indona lian taka hruai lut thei don ni in an vau khana Iran hian ral thuama nei thave thokhat toa hypersonic missile hiala test toa long range missile hung therfur toa US chu king phadon haulo ma se Iran hi ama mai an ni don lova US beina martarna angangai helpol nuai te lan khoi fin an nei meka heng ho hian khoiwa raw ang humin an bo nge yang chu chuan Middle East chu wa chap kang laklo thel har tak angina tuam ngei dona Iran thian tha Russia lo langwat bokang kan kai tur tam taka don ole helam chu soitam lawang Center for New American Security a Middle East Security Program Director Jonathan Lord chuan Iran ram chung director bayani chuan Tehran tan an sarkar dam kho chhuwa chungchanga zona lian taka omang ati ve thung Lord chuan thilang sar taka iti hian Iran mi te tan chuan escalation lian tak ian tirani ati Washington a Middle East Institute a Charles Lister chuan a chan let na tur chu Iraq emo Syria Iran thopol laka target lian takemo helpol ho nuai bo tura thapui thopo ani thei ati tuna US sipai base beina sipai pathum thi na hi thlani thlathum kal ta chunga heng Iran thlop ho thil ti dangjong ai khana level adang lambi ka official pakhat chuan US hi all out war ta na in buat sei lo chuan Iran be hian enge min thlenang ati US hian tun hnai thla enge mazat chung khan Iran rampo na Iran ne na inzom na nei target te alo bei to a November thla khan US sipai te chuan Iran thlopol te chau ni lovin Iran Revolutionary Guard Corps te nan man thin facility te po alo kap to ani US chuan tun ma in Iran rampo na Iran pasal tha te ve in an lo phil to thina kumsang ni som nia Iran General Lian Ber Qasem Soleimani laka be pui thlak ang te po kha lo thleng to hun bituk chung chawin Iran hian chan na pe kan tiama ma se an pam tul fo ole Iran chu US chuan enge mokong tala a chan le tarin om ta a ani lo le Iran thlop helpol te na taka a chan le tarin om chu chuan Middle East khulai borok khu engtiangin nge atial don hriat ani talova chanchin kan ngai chang zel don nia